Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung 46 Jakob-a te chhungkua Aigupta ramah an kal. Tin, Israela chu a neih zung zung nen a chhuak a, Beer-seba chu a thleng a. A pa Isaka Pathian hnenah chuan inthawina te a hlan a. Tin, Pathianin zana a mumangah te chuan Israela chu a bia a, Jakob, Jakob, a ti a. Tin ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin ani chuan, Kei Pathian, i pa Pathian chu ka ni, Aigupta rama zuk kal chu hlau suh. Chutah chuan chi ropui takah ka siam dawn che a ni. Aigupta ramah chuan i hnenah ka zuk kal ve ang a, ka hruai chho leh ngei ngei bawk ang che. Tin, Josefa chuan, I thih hunah i mit a siamsak dawn che nia, a ti a. Tichuan, Jakoba chu Beer-seba atang chuan a chhuak a. Israela fapa te chuan an pa Jakoba leh an fanau te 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 leh an nupui te chu a chuan nana Faro tawlai lir thawnah te khan an chuan tir a. Tichuan, Jakoba leh a thlah te zawng zawng chuan Kanaan rama an deh chhuah an ran te leh an bungrua te chu an chhawm a, Aigupta ram chu an thleng ta a. A fapa te, a tupa te, a fanu te, a tunu te, a thlah te zawng zawng chu Aigupta ramah chuan a luhpui ta hlawm a. Tin, heng hi Israela thlah Aigupta rama lut Jakoba leh a fapa te hming chu a ni, Reubena, Jakoba fatir chu. Tin, Reubena fapa te chu Hanoka te, Palua te, Hezrona te, Karmia te an ni a. Tin, Simeona fapa te chu Jemuela te, Jamina te, Ohoda te, Jakina te, Zohara te, Kanaan hmeichhe laka a fapa Saula te an ni a. Tin, Levia fapa te chu Gersona te, Kohatha te, Meraria te an ni a. Tin, Juda fapa te chu Era te, Onana te, Sela te, Pereza te, Zera te an ni a. Era leh Onana erawh chu Kanaan ramah chuan an thi ta a ni. Pereza fapa te chu Hezrona leh Hamula an ni a. Tin, Isakara fapa te chu Tola te, Puva te, Ioba te, Simrona te an ni a. Tin, Zebuluna fapa te chu Sereda te, Elona te, Zalela te an ni a. Chung ho zawng zawng chu Leai fapa, a fanu Dinai nen, Padan Aram rama Jakoba a hrinsaka te chu an ni a. A fapa te leh a fanu te zawng zawng chu 33 an ni a. Tin, Gada fapa te chu Zifiona te, Hagia te, Sunia te, Esbona te, Eria te, Arodia te, Arelia te an ni a. Tin, Asera fapa te chu Imna te, Isva te, Isvia te, Beria te an ni. An farnu Seri nen. Tin, Beria fapa te chu Hebera leh Malkiela an ni a. Chung ho chu Zilpai, Labanan a fanu leh Ai hnena a pek a fapa te chu an ni. Chung ho chu Jakoba a hrinsak a, mi 16 te chu. Tin, Jakoba nupui Rakili fapa te chu Josefa leh Benjamina an ni a. Tin, Josefa chuan Aigupta ramah fapa Manasseh leh Ephraima a nei a. Chu mite chu awn khawpui thiam Potifara fanu Asenathi chuan amah a hrinsak a ni. Tin, Benjamina fapa te chu Bela te, Bekera te, Asbela te, Gera te, Naamana te, Ihia te, Rosa te, Mupima te, Hupima te, Arda te an ni a. Chung ho chu Rakili fapa Jakoba a hrinsak te chu an ni. An za chuan 14 an ni. Tin, Dana fapa chu Husima a ni a. Tin, Naptalia fapa te chu Zazela te, Gunia te, Jezera te, Silema te an ni a. Chung ho chu Bilhai, Labanan a fanu Rakeli hnena a pek a fapa te chu an ni. Chung ho chu Jakoba a hrinsak a, an za chuan pasarih an ni. Jakoba fapa te nupui ho chhiar lovin Jakoba hnena Aigupta rama lut ve a chhalbe chhuak zawng zawng te chu an za chuan 66 an ni a. Tin, Josefan Aigupta rama fapa a neih te chu pahnih an ni. Jakoba chhungte zawng zawng Aigupta rama lut te chu 70 an ni. Aigupta ramah Jakoba leh a chhungte an awm. Tin, Jakoba chuan Gosen ram lam kawng lo kawh hmuh turin Juda chu Josefa hnenah a kal hmasak tir a. Tichuan, Gosen ramah chuan an lut ta a. Tin, Josefa chuan a tawlailir chu a buatsaih a, Gosen ramah chuan a pa Israela hmuak turin a han kal ta a. Tin, a hnenah a inhriattir a, a ir a chuk tawh a, rei fe a ir a chuk tuahin a tap a. Tin, Israela chuan Josefa hnenah, Nungdama i lo la awm a, i hmel ka hmuh leh tak avang hian tunah chuan duh leh thi tawh rawh i, a ti a. Tin, Josefa chuan a unaute leh a pa chhungte hnenah, Ka han kal anga, Faro-a ka hrilh anga, a hnenah, Ka unaute leh ka pa chhungte, Kanaan rama awmte kha ka hnenah an lo thleng ta. Anni chu ran vulhtute an nih avangin beram vengtute an ni a. An beram rualte leh an bawng rualte leh an neih zawng zawng an rawn chhawm vek a ni, tiin ka han sawi ang. Tin, heti hi a ni ang a, Farawn a koh cheu chuan, Eng hna nge in thawh thin? A tih hunah chuan nangnin i chhiahhlawhte hi kan thlahtute chenin kan naupan tet ata tun thlengin ran vulhtute kan ni tih ang che u. Chutichuan Gosen ramah in awm thei dawn nia, a ti a. Beram vengtu te reng reng chu Aigupta mite ten zawng tak an ni si a. Jakob-a te chhung Gosen hmunah an awm. Tichuan Josefa chuan Faroa chu a han hrilh a, a hnenah, Ka pa te, ka unau te, an beram rual te, an bawng rual te, an neih zawng zawng te nen Kanaan ram ata an lo thleng thla ta a. Tin, ngai teh, Gosen ramah an awm, a ti a. Tin, a unaute zinga mi, mi panga a hruai a. Faroa chu a hriat tir a. Tin, Faroa chuan a unaute hnenah, Eng hna nge in thawh thin? a ti a. Tin, anni chuan Faroa hnenah, I chhiahhlawhte hi kan thlahtute chenin beram vengtute kan ni, an ti a. Tin, anni vek chuan Faroa hnenah, He rama awm rih tur hian kan lo kal a ni. Kan ramah i chhiahhlawhte ho beram rualte tan ei tur a awm ta si lo. Ṭam hi Kanaan ramah a tla nasa hle si a. Chutichuan khawngaih takin i chhiahhlawhte hi Gosen ramah min awmtir ang che, an ti a. Tin, Faroa chuan Josefa a bia a, I pa lei unaute chu i hnenah an lo kal ta a. Aigupta ram chu a awm duai alawm. I pa lei unaute chu ram tha lai apiangah hian awmhmun khuar tir ta che. Gosen ramah awmhmun khuar rawh se. Tin, an zingah mi thil ti thei tak hriat i neih phei chuan ka ran chunga hotu-ah ti siam ang che, a ti a. Tin, Josefa chuan a pa Jakoba chu a hruai lut a, Faroa hmaah chuan a dintir a. Tichuan, Jakoba chuan Faroa chu mal a sawm ta a. Tin, Faroa chuan Jakoba hnenah, Kum engzat nge i nih tawh? a ti a. Tin, Jakoba chuan Faroa hnenah, Ka khualzin kum chin chu kum za leh kum 30 a ni a, ka dam chhung kum te hi a tlemin a hrehawm a ni. Mi thlahtute an khualzin laia an dam chhung kum pawh a zat ve hek lo, a ti a. Tin, Jakoba chuan Faroa chu mal a sawm leh a, Faroa hnen ata chu a chhuak ta a. Tichuan, Josefa chuan a pa leh unaute chu awmhmun a khuar tir a. Faroa thupek angin Aigupta rama ram tha ber laiah Ramases ramah chuan ro atan ram a pe ta a. Tin, Josefa chuan a pa leh a unaute leh a pa chhungte zawng zawng chu an chhungkua ang zelin ei tur a pe a, a chawm ta a. Ṭam a nasa. Tin, chumi ram zawng zawngah chuan ei tur reng reng a awm ta lo va, ṭam a tla nasa em em si a. Chutichuan ṭam avang chuan Aigupta ram leh Kanaan ram chu a chau ta a. Tin, Josefa chuan an buh leina manah Aigupta ram leh Kanaan rama tangka awm zawng zawng chu a khawm ta vek a. Tin, Josefa chuan chu tangka chu Faro inah chuan a la ta a. Tin, Aigupta ram leh Kanaan rama tangka zawng zawng an deh ral zawh chuan Aigupta mi zawng zawng chu Josefa hnenah an lo kal a, Ei tur min pe rawh khai. I hmaah hian kan thi mai dawn em niang le? Tangka lah a awm tawh si lo, an ti a. Tin, Josefa chuan, In ran te rawn pe mai rawh u, tangka a awm tawh loh chuan in ran manah ei tur ka pe ang che u, a ti a. Tichuan an ran te chu Josefa hnenah an hruai a. Tin, Josefa chuan chung sakawr manah te, beram rual manah te, bawng rual manah te, sabengtung manah te chuan ei tur a pe zel a. Chumi kum chuan an ran zawng zawng manah ei tur a pe a, a chawm ta hlawm a. Tin, chumi kum a vei a, kum lo thar leh ah chuan a hnenah an lo kal leh a, a hnenah, Kan tangka zawng zawng kan deh ral tawh zia leh ka pu, kan ran rual te i ta a nih tawh zia te hi ka pu, i lakah hian kan zep lo vang. Ka pu, i mithmuhah hian kan taksa leh kan ram te chauh lo chu engmah awm tawh hauh lo mai. I hmaah hian keini leh kan ram hi kan boral mai dawn em ni ang le? Keimahni hi kan ram chawpin ei turin min lei rawh. Tichuan, keini leh kan ram hi Faroa chhiahhlawh te kan ni mai ang e. Tin, thi lova nungdama kan awm theihna tur leh ram hi a chiau lohna turin buh chi min pe ang che, an ti a. Tichuan Josefa chuan Faro tan Aigupta ram zawng zawng chu a lei ta a. Ṭam chu an chunga a thlen nasat em avangin Aigupta mite chuan an lo chu an hralh ṭheuh si a. Tichuan ram chu Faro ta a ni ta vek a. Mihringte chu Aigupta ramri lehlam tawp aṭanga a lehlam tawp thlengin khuaah te chuan a insawntir ta hlawm a. Puithiam ho. Ram chauh a lei lo va, puithiam hote chuan Faro lakah chanvo an nei a, Faro-a'n an chanvo a pek chu an ei thin a ni. Chuvangin an ram chu an hralh ve lo va. Chumi hnuah chuan Joseph-a'n mite hnenah chuan, Ngai teh u, vawiinah hian nangni ho hi in ram chawpin Faro atan ka lei ta cheu a. Hei, heta hi in tan buh chi a awm hi, leiah ching ang che u. Tin, buh lak hunah te chuan heti hi a ni ang a, Faro atan hmun nga a then a hmun khat zelin pe ang a, a hmun li chu nangmahni ta a ni ang. Chu chu lova chin lehah te, nangmahni leh in chhungte eiah te, in fanau te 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 eiah te a ni ang, a ti a. Tin, anni chuan, Nangin kan nun hi i chhan him tawh a, ka pu in min khawngaih sela, Faro chhiahhlawh te kan ni mai ang an ti a. Tichuan, Josefa chuan Faroan a hmun nga a hmun khat a hmuh zel tur thu hi Aigupta ram tan tun thlengin danah a siam ta. Puithiam ho ram chauh chu a ni Faroa ta ni lo chu. Jakoba thu hnuhnung. Tin, Israel ho chuan Aigupta rama Gosen ramah chuan awmhmun an khuar ta a. Chutah chuan an intimuk a, chi tam tak an thlah a. Nasa takin an pung ta a. Tin, Jakoba chu Aigupta ramah chuan kum sawm leh kum sarih a awm a. Chutichuan Jakoba dam chhung chu kum za leh kum sawmli leh kum sarih a ni ta a. Tin, Israela thih hun tur chu a lo hnai ta a. Tichuan a fapa Josefa chu a ko va, a hnenah, I mit ka tlun chuan khawngaih takin i kut kha ka malpui hnuaiah rawlh la. Mi khawngaihin ka chungah tih tak zetin ti ang che. Khawngaih takin Aigupta ramah hian mi phum lul suh ang che. Mi thlahtute hnena ka muthilh hunah chuan nangin Aigupta rama ta hi mi zawn chhuakin anmahni phumna hmunah chuan mi phum zawk tur a ni, a ti a. Tin, ani chuan, I sawi ang hian ka rawn ti ang e, a ti a. Tin, ani chuan, Ka hnenah chhia cham rawh le, a ti a. Tichuan a hnenah chhia a cham ta a, tin Israela chu khum lu siin a kun ta a. Lalpan kan Bible chang chhiar te, ngaithlatu zawng zawng te tan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.